ole tontuma chuan Jennifer Brown ni thi dan maktak le afapa ina achan dik tak an chui chhuana konga apui ve dan in thlir ho ve thungdon te ang January ni thum kumsang ni somni pathum khan kumsomli pathumi nutling Jennifer Brown ni chu Limerick Township Pennsylvania chinshiat lavin about mak maya afapa kumriat mi nawa chu ina ama chawa omina kalsana atuk January ni lia asum don pui pakhat le a thian pa ni bok kumsom thum pathuma upa Blair wa chuan Jennifer chu a omna chin shilawa a hmu zo tak lo awangin police ne na abo thu over report ta a ti chuan Jennifer chu police in thu chwa siamin mi bawa an puang ngala chenle rwal te pung khomin khwali a chevel po andap chuak veka bozon na be pui thlakin annu ma engimotal alo nu chada lo moti in anzong na sa hle a engthil che ange Jennifer chunga hian thleng anga engwang takin nge afapa hi akal san tak mai ti chu zona om thei tak ni in heng zona chana te po hi kan en haule don ani Limerick Township hi kholian ve tak ni in United States of America rama Pennsylvania state a oma Philadelphia atanga kilometer somthum pasari vel hlani in mi sing ni lai chena ani boka tin helai hmuna hian industry sang din ni bokin alian pola Limerick nuclear power plant hi alang phawe a tin khochunga mitam chok ten ezonna na manghialin helai hmun ange hian voina kan case thir ho tur po hi alo in chan nge Jennifer Brown hi kumsang kha zakwa sumsari khan USA alo pianga 80s laya seilian ni in atleirol nun po zalen takin amang theya apan lai nun le aron char chhuana ero asia chen vak lo thung kumsang ni som pali khan afama saber lo piangin fapa du tak nawa aneta a ammangain adwa thle a tin nawa chu apa tel lawa ama a en kol seilen ni in nu in pezau tak ani ba ka afapa chu a thei pato patha a en kol adu hle a achan po afapa nawa chuan autism anei wang ani ber chu wangin thatak le fim khur taka en kol thiamangai hle a ni chuan kumsang ni somni pathum khan Jennifer chu kumsomni pathum ron tlingin afapa nawa po in kumriat atling ve ta boka Limerick Township khwa Stratford Court antia annu fa chuan himle thamong taka chengdonin tudang ma angai bik lo an chung te chuan Jennifer te nu fa chu an ngai hlu in mangai na an nga zia po an she a ama iro chu chiat na in alo nga kreng ani ti ero she ho lovin anin rin lo lai berin aron thleng ta thut mai kumin January ni thum kumsang ni somni pathum khan Jennifer Brown ni chu chin shiat lavin about a mak maya ama mununong ber to po Blair wa chani in Jennifer ina chundar khata changa dar ni thlenga oma chumi zawa Jennifer rim ti na in Blair chuan nawa chu an ina riak tur le afati ne na in kom ho turin a school banglam turin awa chhuaka atuk nilia Blair chuan nawa chu a school kalna awa thlali thlap boka ama iro chu khamini khan nawa chu an klasa lungnur mel dewa lo omin nidanga aumdan anglo takin aumta tlat maya moltu engemotak anei ningi turani anung changmak tak chu zirtir tu te chuan an ngei vendewa achan an handap kwal no chuan ni hni lai mai a autism damdoi alo e to alo ti an hu chuak ta a ma se nawa chuan an zirtir tu te hna anu chu thlai zor da dora akal thule aron le to lo thu a shil boka chu thu chuan an zirtir tu te thin ati thong hle maya Jennifer chu an thachangin afapa chu engtiklai ma in a thla thlam du don lo ti an sia a chumini nileng chuan Jennifer chu biak po an tuma ama iro chu an hlo cham tluan ta thak mai chutia an bia po thei tak lawa chuan a chunga engemotak a thlen an ring ta hle a chumini vek chuan Jennifer thian pa berwa chapo in Jennifer chu biak po tuma ama iro chu ani po a hlo cham ve ta thowa afapa nawa bas chuan top thin a alo hmale hmalo en turin Blair chu avakal le boka ma se tlaidarlia nawa bas atanga achuk nuwa po Jennifer chu hmutur reng ala omchang lawa ye chuan nawa chu aman an ina shoi ho in ti theidang om to ngang lavin a sia a chuwan chuan police ne na Jennifer bo tho chu awa thlen ta alo ni
chumini tlai dar nga vela officer Stephen Crawford a Limerick Township Police Department ami chu Stratford Court avakalin Jennifer bo tho an report nuwa a in le avelte awa chui veka a in bathara a karlo omin in chunga acha bi te parcele tablet te baka anna a manchin phone chu alo omhluma amai ro chu amimal phone jok ero motor ommi alo thung police chuan a phone omna chu chui tumin an beile a ma se a phone chu January ni li jingdar sari atang to in alo in switch off to a chu wan chuan chui ngai na a talo ani heti la hian a phone omna hnung ber an sha thei jen chu Lewis Road le Rich Pike in car ani in hetachang hian thil thalo tak achunga athleng ti achiang ta hle a hei wang hian police chuan bo zon na chu uluk le zwalin beipui an thlak le tawaka amma sabira police chuan Jennifer chung te le a thian de chu komin an hmu nun berna an zot hloma a bo ma a thil ti an shat pui le shat pui lo tho te thlengin an zot boka amai ro chu atua ma chuan a chin chang emo a bo ma a thil ti emo chu an she ho lova tin Jennifer ni Dainbury mile a thian thatak Tiffany Barini baka asum don pui Blair chate po chuan engti kungjong ma a fapa kal san do don lo tho chu an soi cham chi ve boka ma se nu chuina kal zela rin hel tur om an na mu mai lo wangin police chuan a khono ta zonna be pui thlak le in chen le rwal ti le ama she tu ti chuan tlom ngai tak le an thei top chho in khwali a chevela Jennifer chu an zong na sa hle a ama iro chu kar ni chung chuan mi engemaw zatin zon hmu tumin be ma se an hnu ma hmu tur emo a omna om sha theina tur hmu chwa an na nei thei chuang lawa ti chuan a chung te chuan van tlang sha ta thu chwa siam le in Jennifer chin chang sha apiang hne na loman an pek thei tur tho an chwata a ma se tu ma sha an om chat lo chutiang thil te ani ta ka wang chuan Jennifer chu chin sha lawa bo ta mak anga ngai thei ni in mule ni om to don lo emo ati thei ta hiala ama iro chu January ni som pariat abo atanga kar thumna a Royal Sport khopui Limerick khobulami che a warehouse a thokte chuan an cho lain an thona building hnung lama thilmak tak an mu chuak ta nol mai lei chu phai deuh tlata hria in an han hai deuh chu me che pakhat ruang an mu ta nol maya ruang chu phum thuk ani lo awangin reilote a police ten an la chuak theita ani ti chuan police ten ruang chu an han en chen deuh nuwa kar ni chunga an no zon to Jennifer ruang nge chu alo ni ti an she theita hlawa rang taka autopsy ti ni ngalin tha ani ti an mu chuak ta boka tin tha ani dan po kota re hlum ni in anak ro pathum atliaka hei wang hian ama thatu laka hian atang ve na sa hle ti po lang thein hei ba ka hian kuthlak na hnu ma atak sapeng sang sanga hmu tur a omnwal bok ani ti chuan an thil chui kal meka mi bo chuina atangin twal tha kheisa achang chowa chumi awang chuan Jennifer chung te le a thian te chu thu zo fi atana kaunon le an ni a ama iro chu rin hel tur om ang an she thei mai lo chu ba ka chui zui theina mai tur hmu chwa dang an nei bel lo bok nen police chu an ham hain an ril ru aboi ve hle a ama iro chu chui zui dan kong a to ngang lawa an ngai lai tak chuan thil hmu chwa thar an rin lo ber hne na tangin an dong ta nol mai khatia mi pui hmu theya police chen Jennifer thina chanchin thara an pontir hnu khan a thina kai hnoya thusetu apiang ten police te hna silwat turin an ngen boka chuta police chu chwa chu nawa zirtir tu pakhat chuan lo she fu in police hna avakal tawata January ni liya Jennifer boni khan nawa an hna asoi khati laya poimo waka angai lo chu Jennifer athi ta ka chuan ti in asoi chuak ta a nawa chuan January ni thum khan school atanga Blair an aron shwai ni khan Blair in lam an panma in an in zona an din zok tho shilin a iPad lak sak lok tura nawati ina alet le tho soya ma se Blair kara aron let le chuan a iPad ba ka anu phone a hum tel lai a hmu thole anu phone ani ti a chian na po a lock screen a ama thalak alana wangani ti tho asoi ti in anjirte tu no chuan police chu a shilta ani chutiang aloni le ta ka chuan
an thil hriat bel tak chu a poimo hle maya a chan po Jennifer thatu chuan a phone arutil ti hria in phone call tu an hmu chuan rin hlel tur an nei to don alo ni ti chuan Blair a cha chu police te rin hlel bira tang chhovin police te chuan an mit mi renga Jennifer inen anin kara eng tak nge thleng ti chu a dot le a an chui le tur anita an han en chen deuh chuan thil hmu chhuat thar engemaw zat nei belin chu chuan Blair chu atirin hlel omzwal pha hle a Jennifer le Blair te chu thian thatak anga langin hun engemaw chen an lo in she to a an chung te le an thian te po anin she ton sak ve ve a amai ro chu an sum don du na ero thil engkim chu akal tluang ta ho lo Blair chuan restaurant pakhat nein Birdie's Kitchen ti ani a amai ro chu kumsang ni somni panhi thlatir lama khan dor tu anei lo lutu ka wangin khar ani le a chumi hnuwa Blair chuan Jennifer lam hoin apuina adil taringot mai Jennifer po chuan lorem ti in apuina mangin Blair chuan a restaurant chu a omna hmun sonin a hong le theita hlova an pahnih chuan contract sign in chuta chuan Jennifer in Blair hnena car ruk dan apiangin poisa pizelin Birdie's Kitchen alo nun le thlenga apek tur thu a inziaka Blair soidanin August tha kumsang ni somni pahnih atanga January tha kumsang ni somni pathum in kara Jennifer in poisa athon za chu dollar singthum sang ruk ni in Jennifer in anin tiam na hlen chuak turin dollar sang kwa ala thon angai thu a soibok ani ti chuan Blair chuan a restaurant chu hmundanga adin ta a ma se a in hmun nei tu te poisa apek phot lo chuan a restaurant chu a hong theiri lo thung chumi tur chuan Jennifer chuan poisa chu Blair a apile ta phota ma se ani chuan poisa chu in hmun nei tu te hne na pilavin ama mi mal thilatan arukin alo mangzo vek maya ti chuan December ni somni paruk kumsang ni somni pani khan in hmun nei tu te chuan Blair ne na anin tiam kamna chu sut le in a chan po Blair an a in tiam zat poisa ala pek lo wang alo ni a chu chuan Blair ril ru atimang ang ta hle a poisa anei lo mai ba ka in son na tor hundang a mu zo ta box silawa hei wang hian police chuan Blair mang ang lu tuk hian in chan nan thilten om tak ati an ring ta tlata police chuan Jennifer iPad a poisa kalvil dan chu an enchang ta a chuta chuan January ni thum khan a kauna tangin Birdie's Kitchen a dollar singkha sang sari a in thon chuak ti an mu chuak le a amai ro chu anin tiam zat a ya tam dei a thona wangin Blair chu an rin hel pha ta hle a chu mai ba ka poisa chu voi engemaw zat thon atum ti langin a lo cham char chara ma se iPad a security chu ti topin a in thon theida chau ti po mu chhuani in chu mai ba ka police te chuan in hmun nei tu te chu thu zo fi atana kovin an ni chuan Blair chu Jennifer boni veka aron kal thule poisa anei dai to thu aron shelni in an soita a ti chuan police chuan Blair chu Jennifer thatu nge ni ti an chian to a amai ro chu thup atum na sat em wangin a in puang do mai donin an shelawa chu wang chuan fin fi ana tam jok la khom le torin thatharin an bele zela taira tailori Blair nu pui chu thu zo fi atana kovin January ni thuma a pasal kal kwalna vel chu an zota anu pui chuan Blair chu Jennifer ina chundar khatvela a phei thu soin tlai darli le achan veya nawanin ina arun hon le thu a soiba ka reilote chau ina a om thu a soya chumi hnu darnga vela chuak le in chumi zan chuan Blair chu arun ho to lo thu a soibok ani ti chuan police chuan khamizana Blair thil ti chu hria tuma bele in anu pui chu me chedang laka awi re san thin ti an hu chuak le zela chunu abial nu chu Tatiana Garitini in ani po thu zo fi atan police chuan an ko vele a ani chuan Blair anen dariat nulama an omdun thu alo soya chumi omzia chu darnga le dariat inkara engthil thalo emotak ati ti arin thiam theita a ti chuan detective te chuan khaminia Blair che dani athil ti kalmang chu swang to thiam chawin anrin dan chuan January ni thum khan Blair chu Jennifer ti ina lengin nawa school kal hlan chuan Jennifer chu chundar khat bor vela athat ani an ringa
chumi hnu chuan Jennifer iPad atangin poisa a kauna athon chuak nga langa chumi ati zowa nawa school banglam turin tlaidar li vela achuak ni in anjing bera school bana Jennifer ina letli in nawa iPad la ka tum tho chhuan namata na mangin ina chuan alut li a chumi hnuwa iPad nen ron letli in akut le lama Jennifer phone po ahum tel boka ma se a phone hum chu nawa chuan lo mu fu in police ten blera anrin hel tak na chanber ani phata bok ani tlaidar li le achan vela in thlengin nawa chu an ina shwailuta darnga vela chuak le in Jennifer ruang chu royal sport a phurphein le thuk wak lawa alaya ruang chu aphum ta ani anjing boka chumi hnu chuan zan khwa a angai zong le na hun mangin atuka ina let li a nawa chu skula thlali manche atura ho in a thla fil hnuwa in hmunei tu te hna kalin poisa anei to thule anin remna chu tinun adu le thu abasoya chumi zo darli vela nawa ba sa changa a chhokna lai vela wakalin Jennifer thli thlai ang taka wa omderin chumi hnu chuan nawa chu abas din atangin an ina ashwai hole ta ani ringin chungzong zong hnuwa chuan police nena Jennifer bo tho chu a thlen ta ni an ngai ta bera thil engkim chu arwa man felvek maya ama ero chu thil mai chete ani ero Jennifer phone nawa an alo muta kha ani ti chuan police chuan finfiana chete lamamo belin uifing rwal shwain Jennifer in chu an hnim chhuatir veka chawka a chuan rim danglam taksha in chuta chuan Jennifer chu athat ani anring ta a chu mai baka uide chu blera kar hnim tir le in arim ngai bok chu an shele ani chuta cha chuan blera chu an holbe thei ta hlau mai ama man theina tur finfiana an nga tok to bok nen February ni riat kumsang ni somni pathuma blera chu Jennifer nun na alak saka wangle ruk thoboi awangin man ani tangenge a correction facility a omshi in kota inlan turin kumin kumtop lama hian an shatira ama iro chu thiamlo chantir ani chuan dam chunga tangdon ti achiang ta hle thung blera ti ang aruka thil swal ti chen he chuan ro rel dik tak an mo chon fo thin reng ani